Chibai levek ule he video hi Think and Grow Rich chunzom na kha ni dona heta hian bung ni na tanga bung li na kan soi dona ni ama sajok kha ilola en lo chuan link ka lo da anga a phek masalama thu te hi a hnu a ron soilan le thin te ni wangin alai lak lo atanga en tan chuan she thiam kha a har deuh mai theya abula tanga en kha a fu zo ka ni chuan bung in kal thel dewa om hian bung danga mi va soile de te po kha ka nei thina chu min lo hriat sak ula a chan chu a shilfia na kha ati chian deuh thin wang zo ka ni bung ni na hi hausakna principal pakhat na an ron ti a chu desire kha ni thil emo hlawhtlinna te po kanwa du na ril tak kha ni a du satlia du thu sa memo beiseina po ni lawa thinlung taka thil dang zong aya kan du na kha ni desire hi mi pat mei chian na konga it na a po hian an hmang thin thawa mi in chak na ti sa a nei to chuan chumi puitlin tura thil thalo tak po nakina zel ta na tur thil po ngai to thei to lawa kha achak na puitlin atum thin ang deuh khan thil kan desire to chuan thil dang zong po ha kan thlau thlaphal to ni chumi tura tan chuan let le na kong tluk let na kong om thei zong po kha an thlau thlangam ti na ni plan B kha a om thei to lawa ka thi ma chu ka beyang I will win or perish ti hial khan an lo tum thei ta ni chumi entir na thadeu pakhata chuan malai in dau thin sipai ho tu pakhat hian an mani aya tam de kha be angai tlat mai ni ti chuan long hmanga zinin an va zin chila longa tanga a sipai te a chuk tir hnuwa khan long kha a hal tir ta ni ti chuan anaw te hne na khan long kangral mek so in hu em let le na tur kan nei to lawa kan chak lo chuan chuwangin dam kha chuak tur chuan kan chak nge anga ya ni ati a an chak ta reng bok ani nei nge thi chak nge thi hlawthlin nge thi kha chu tu man kan du bik lawa option dang zong kan hal ral chuan thei top te meu kha kan chhuah thin ani thi tha te kan ti kha chak ai te po hi a ko to pathen ma chuan min beile lawani atlan chhezela a ko to pa tlan na a om to lo chuan thei to pin min lo beile ve chau thin ani ke ni po tlan na tur kong dang kan nei a fallback na tur kan nei chuan a osam zo ka khan kan tlan mai thin ani option dang kha hal ral mi atur ati na ni mandeu khan arnold ta thu soi pakhathi aron lar emema chu ke chuan plan B hi ka du lo a chan chu plan A ati boy china wangin ati ni a chan chu mitam zo khi chu har satna emo engemo kan to hian ti thei o samzo kha kan thlang mai china ni ma se thil kan wish na ringot hian atak ram min thlen don lova thil kan desire kan du tak ani ero chuan kha thil lama khan kan beng le mit te kan chi a kan thil nei le man ro te po kan dekral phal thina ni kha thil nei nan khan kan du thlan na po he thil ka ti hian ka gol ka thil du taka kha min hnai tir nge min hlat tir ti kha zo na kanin zo pha thina chu chuan mana sa takin min son tir bokani nanna in ang nei ro a po hian dam tum tlat thinlung taka dam tum le dam po tum lem lo thi pui tum tlat ang chi ho hi chu an taksa po hen aron lang chuaka pakhatin an chiat pui sop lain pakhat ero chuan a taksa engma lang lo po khan an om mai thina ni chu kan ril ru le taksa in zom tlata tumna hian thui tak min hruai ve thei ti kha ati chiang em ani kan thil du tak te atak rama nei thei dan kong ruk aron soya pakhat na kan thil du kha chiang faka fix tur ani poisa po ni se tamdeu emo hausa deu ni ka du terangot lawa azat tak chiang fek foka soi thei tur ani panhina kha thil nei te hei tur khan enge ipek chwa ve ang thil engma a free in aum lawa
service ani emo product te tha emo thiam na te po pathum na chuan I nei du ni le thla a hun kha fix tur ani deadline te po kan ti thin kha palina plan ruwa man na fel fai takha kan ne yang chu chu bo zui ngal tur ani I in pele pelawa khan ain ngat lawa kan thil ruwa man na chu action thil ti mangin kan bo zui ngalang pangana zia thlak tur ati ni zia thlak ngai ngai tur kan thil du chuan kan nei nana kan pek let tur a hun le kan plan te parukna chiar chua thin tur ati ni khata voi ni mudona le tho ve le chu chuan min sian non tiranga min nor kal don ani chiar satlian ni rawin kan thil du kha mit thla a va fila nei to dong to angarin na kha nei tel tur ati ni kan khovel thang zela hian ti dan thar te ron ti chuak tu thar te kan mamo zel dona chuta chuan dream nei tha deuh te le mani dream bo zui pe te kha anding chang zel don ani keini po thil thar tha deuh ti chua tur idea emo te kan neya kan bo zuya kan hlawthlin ngal mai lo pon mi ten engtin pon mi lo soi se kan vision kha engma min sia thiam pui lo awangin enga tan ma ngai lo tur ati ni malai mu chuak tu le mi fing ma sa kan ti te po hi mi a ang hiala te an choa an nui za thin ani a chan chu an dream kha tuman an man phave lo tlata Hlawhtlinna chu dream ina in tana hlo chamna ina zuya chumi zoa hlo chamna tangkhan zirlai kan zir chuaka ti chuan Hlawhtlinna in aron chunjom thin atini thilwa beise na va nei ringot le thil dongsong tura in pe reng hi adang dei bokati a kan ril ru ain hong tura ni kan thil desire kha kan hlo chamna te ain abu ka rit jok tura ni bung thum na hi faith rinna thil reng renga rinna chak tak kan nei lo chuan kan hlen tak tak theilo rinna satli ani lo absolute confidence ati deuh khera rinna nget tak kan hlen nemo kan nei theidon ani ti kan chian sak na kha rinna ka nei ti ve ma ila kan ril ru khoi mulaya rin hlel na chete emo ring anga kan omder mai mai ani chuan kan hlawtling theidon lova ring deuh tho rin hlel na nei deuh tho kan ni chuan a in cancel ton don ani indait ve si sa thau eile tho si angvel kha kan ni dona rin na nget kan nei don chuan thleng to sa anga wangai top na kha kan nei thin ani kan thil du a kha hei chu bible a po kan hmu a lo en ve ta ola marka bung som pakhat ni thum le ni lia khan aril ru a ring hlel lova a soi chu alo thleng nge yang ti ring apiangin an soi anga piang chu an hmu ang chu wangin ka tia cheu engkim in tong train in dila piang chu mu to a in ngai ula ti chuan in hmu ang heta hian rin na chak zia aron soi ani mundanga po rin na in thila ti theizia chu kan hmu tawa bible a hian tharau lam chau ni lo khovel lam tak po a Hlawhtlinna hi an ziak tawani he rin na tak hi ni a tuna chaptara kan soi lai mek hi nei to anga dong to anga va in ngai tur ati ni hei chu tun lai tong taka chuan act as if te pon ti a fake it until you make it te pon ti thina rin na chu kan ril ruwa hian kan tu thei boka chu chu auto suggestion mangin affirmation te po antia thil hi chu benga arik tamte kan ngai thlak tam chuan thudik lo dot te po kan ring mai thina ni pui thu na a thlak kan ti te po hengte wang hi ni a oina chin kha kan va nei tlat to mai ni entirnan an soi chin chu hlim taka kan nui hor hora kan hlim em chuanin a hnu a tra na emo hlim lo na in miron nang ching don kan ti thina ni han ngai to mai hi chuan a oi om lo em ani kan hlima wanga kan lungai thut na chan tur kha om lem lawa ma se rin na kha kan nei tlat to ni a chan chu kan nau pan lai tangin puitling jok ten aya u ten an soya
kan ril ruwa rin na kha aron tu to tina ni chu kan rin tlat na awang chuan aron thleng thin fo reng boka rin na hi achak khopa irin na idam puye ti ania kan rin na kha kan dam pui theya kan hlawthlin pui theya chumo opposite chi a chuanin kan chiat pui thei boka ni kan hri se lo pui thei boka kan rin na a chelam zong kan man chuan a chia kan hip kho mai don ani chu bad luck te van doina te kan ti a van doina kha keima ni rin na wang bok khan kan in siam thei ti na ni electric current te po hi a tha zonga kan man chuan a tangkai a man na po soisen ani lo mase akal sual chuan mishing nun na hial po ala thei thawani chu tiang chia chu ni a rin na hi a tha zong le a che zong khan kan mang ve ve thei ani chutia a tha zong a man thei ani ro ro chuan a che zong khan mang tal lo taila chumi tur chuan mani in shil non fo kha angaya affirmation kan ti kha jing tho le mudona chiar chwa kan ti te po kha hei hi atang kai ne chu lo ni ta ni visualization ten ti a visualize va mit thla ngai tuana a atakram angawa chen te po kha a tha ani hlawtlin nan khan hemi takhi tunla ya chuan vision board an nei thin na te po ni a an goal le an nei tumte an ni tumte kha an tar thina mitina ni tina a hmu thei tura khan chu kan ngai tuana pakhat subconscious mind a khan aloin tu don ani thil tha le kan du zong kha suang to na mang khan soito angin a chelam po kan hip thei ve thawa chu wangin mani a che zonga in soi rengte a thalo lam ngai to a suang to rengte ban san taila hei chu kan lal iswa atang bok hian kan in zir thei ani iswa khan ama in soidan sang kha nei thina nun na chang kani kong le thu tak le nun na kani ti te khovel eng kani beram veng tu tha kani te ti a che zong khan a in soi hi mutura omlem lawani a thi tur thuwa soiba kha chu a chelam khan in soilem lawa ran in a piang ve mai kania emo mystery fa ve mai kania ti in ama kha in soi ngai lawani keni pon kan chiat na lai te hi soi reng lawila kan lal iswa hi en ton thinang u ti chuan bung li na hen kalut ngal dona a chan chu in zul deuh thawa aziak tu po hian azia pol ve nok thawani bung li na hi auto suggestion khani a ama sain heta hian thil soi fianga ya omloka chu kan ril ru kan hriat na hi chihni in a then theya pakhat hi kan conscious mind kan hriat na chinga te hmang le kan wangai tua chopna angkhani a chia a tha kan va thliar theina kha entirnan kong kan dona lir theialo kalem kallawem bengte kan chia kan ena a him ti she turin kan ngai tuana kha kan va mangani chuta suan kan conscious mind kha kan mang ti na ni a subconscious mind ve thung hi chu bank ang deuh hi ni a kan thil chiat to emo mu to thiam to te ngai thlak to kha zong kha file ang deuh hian alo khol khom veka a chia a tha kha a she sangin a thliar sang chuang lawa alo vong ve top mai ni chu thil hi kan hriat bel to viau emo kan hmu chian to viau hi chu mishing hian kan thei ngil tak thei lo an ti ni entirnan lir thei khal te po thiam bel to tak kan lo ni chuan kan thei ngil thut thei to lawa rei tak khal lo po ni la kan tim deuh po ni mai thei ma se hanjir leila kan thiam bel le em tho chu tiang chu ni habit chin than te po nianga ngai tua mang hleilawa min va ti tir thei tu kha subconscious mind hi ni a entirnan silipar bun thang kan ni a kan bun don hian dinglam nge velam ka bunang o ti in kan in ngai tua vung ngai lem lawa mi pa ngai chin chu zurui te po thil an ti than to chu ngai tua na mana ngai to lo wang khanin an ti thei tho an ti lai kha shemi alo ma se thil dang she lo nel nual ma se ho kong te po kha an bobik lem lawani atam jok chu kha a then chon kan she thiam lo thina
ishelo deraniang a then lai isia then lai ishelawa te kan tia kan thluaka lo in file thato kha chu automatic in kan ti to mai thina ni a in tu to tlata phobia thil rap na hlawhtlatna te po hi hun kal to a engemaw kan lo ton to wang te kha ni tlang pui thina ni kha thil hlo om zia kha kan thluaka in tu tlat to a hlo om lua lo ma se kan hlawa kan chi tlat to mai ni chu tiang chuan ka soi fia to kem ka shelawa fia turanga yila chu kan subconscious mind na kan thil du le hlawhtlinna tur vatu tak maya kha ni a he chaptera soi chu auto suggestion achia atha alo thliar to miau lo wangin atha kan tu le thil tha kan tu ang kha ra tha aron chho anga atha lo po chu tiangin chu wangin kan hlawhtlinna tur le hlawhtling don ti kha mitha ate ngai tu ana ate tongka ten va inshil non fau tur kan ti na san chu ni ta ni kan ril ru hi huan angani a huan hian thlai chi tha le thalo hi a sheshang chuang lawa ichi na piang kha ale tam takin a sengtir don che ni engma thil tha khawa ching lo ta la aruak don lo huan kha ni ma tawang chu tiang chuan thil tha kan ril ruwa kan tu lo chuan a thalo kha lu don tho thowa aruak don lo ani hei wang te ponianga an idle brain is a devil's workshop te po an lo ti chin kha khovela champion ro pui tak tak te hlawhtling ber te po hi athiam le zir sang ber te thasui nga te ani vek bi kher lawa anril ruwa hlawhtlinna tu tlata an thei ti ring tu ten ni kan share reng tur chu Henry Ford thu soi pakhat if you think you can or cannot you are right atini I thei ti rin na emo thei lo ti rin na po neila I dik ve kan ril ruwa khan a in ngat ti na ni ti chuan chapter chu lo top le ta a chapter danga kan hmule thau don ya